Tunlai boruak chu nuam tawh hle mai a draw. Yo yo. An teh maw? Vai tan chu i exam lak rui hriam. Khulai hmunin zu tha deuh mai awmna ka hria maw? Khilai dawn che ni aw. Yes. Lam lo lai hriam. Yes. Mahse ente a nei tak reuh phu ai hriam a mawi lo nei maw? Ani chu. Chuanin mahse ente an mahni khan an man an ti nih chu. A va pui tunah chuan a nei tawng chu. Ente an uai mai te pawh hi A hausa ta te man si lo hian a ra thei ta ta hian man chaka tawng khawi thlak awm kawng leh lamah chuan maw exercise ho te pawh a ni tho ama erawh chu tlang tan a inhmang a a tha nu mai a tawng yo ya hun chuan kal kawt dawn a ni helai ah hian kal dawn a ni. Thianpa pawisa chu i nei reng reng a mi? Yo lungai chu i maw yo helai ah kha chuan mahni pawn ka risk a hrem pawisa ngai deuh buk dan ka thiam lutuk maw helai ah kha chuan lungai chu yo ani chu ka ring a che ni aw yo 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 ka lang le. An va in ti pa dawn e aw. Kan tan chu naupang te deuh a zak thei lo a ni yo ka la tep a yo yo. Ui ha ka thil zun lah chu ka va ning tawh tak thil zun lah chu ka hre der bawk si lo va buai thlak tak em. Enge ka tih vo kha le aw hming chu nei ve mawle ah hming chu nei a ka la ka la hre chhuak em em mai ka zawng cher chut mai nge ka hmuh hma chu ka zawng char char ang thin thleng pawh ni se tumah lah hian thil tih pui hre ve der si lo va hria hian chuan min zawn pui ve hrim hrim ang mawle aw rawn buai thlak thin tak em. E kha thiannu enge i zawn a i va Ka zawn ber pawh ka hre lo ni hi ka hman tho chuan lo zawn pui ve la. I zawn ber pawh i hre si lo engtia ti chi nge mawn le a va buai thlak ve aw. In lak pah te reng na zawm pui ve la. E ngaw nu thiannu i midang nunah hian ka inrawlh hman lo maw chuvangin i zawnpui hman che ka ni lo ṭe pai ku rawh yo come on yo Come on yo yo come on ya. Kha tlangval pahnih chu an va nin la giang duh em em khawi kha tlangval nge maw chu ni aw. A inti dan pawh thawh chhuah chu nei lo chiang chu aw. Kan teh maw thian ta i pawisa ka nei miah lo a hrem kan risk dawn ni mahni pawn vei khat kha ka risk tawh maw yo tha em chuan chuan i chhuak che nge a hre chhuak dawn lo chu mahni pawn ka bum a maw bum dan tha deuh idea tha deuh ka nei lo ka hre lo tunah chuanin i electric bill khawn ang ka kal ang a maw chuanin engmah ka sawi lo chu engmah lo sawi suh hrethiam em tha dawn tawh yo hei zawng kan tawng mawl lo. Tun tum chu tak tha tawh bawk a, tumah hian min bum tawh dawn lo reng reng a ni. Tumah hian min bum tawh dawn lo reng reng a tak tha tawh bawk a, bum thei hian ka awm tawh dawn lo hrim hrim. Hrim hrimin zuar thang pawh ka ni lo a, kan pa dam lo vangin ka zuar a, mi hian min ngam tlak leh lutuk mai a. Kan vengah chuanin keimah chiahin a mawi ka nei a, hei chiah hi ka nei tawh leh nghal a, induh ve deuh leuh te pawh a ngai tawh a ni. A mawi ka neih hi chuan tumah hi ka awt lo reng reng. Mite chuanin kawng hrit in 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 chhawng thum pawh nei rawh se, a mawi ka neih chhung hi chu tumah hi ka awt lo reng reng. Lelsawm reu reu kha a rawn kal leng e, bat min rawn dil leng a ka pe tawh dawn lo hrim hrim. Min hre tawh riau mai maw electric bill khawp ang ka insawi ngai ṭhen lo please aw ka sawi apiang chu lo ngawi tlat lai ṭhen kan bum tawh ang kan bum chhuak lo nia in awm em? Min bum tawh dawn lo reng reng a lelsawm a bawk a ni leh ang chu kan dah ṭha daih ang e. Awm em? Enge a tute nge ni a? E eng lo maw hei ka pi in electric bill hi kan rawn en na maw en dik dawn hi kan tia maw ah enge in chhit eng eng nge in chhit te kan rawn en dawn a maw chuvang chuan pawnah hian lo i lo chhuak thiam ve aw. E Lalsawma te maw ka ti chu a ka rawn hawn duh mai lo chu a. Nia hei i. Nangni in lo nia. A electric bill vel kha en dik e kan tia maw fridge kha in hmang em kha hmang maw chuan ani leh washing machine in hmang em hmang chuan heater in hmang tiraw e chuvang ani chu in bill hi san em em thin ni ngaw rawh aw umm. Chuanin hei in bill hi san chhan chu heng te hi i zanah te in mut dawnah te current te in off tha em? Off aw. E current off maw a tha. Mut dawnah te current in off anga heater hman phei chu bill a sang duh sia maw? Chuvang chuanin i heater kha chu lo hmang tawh lo phawt mai ru aw. A hei tun tum chu in bit hi a sang deuh dawn nih hmel khawp mai a maw pawh ni sela a tun tum chu in hriat thiam deuh ngai dawn ni. Awle ti zawng khan ni sela a bil pawh rawn chhuak thawi tur a ngai lo maw? Thianpa zu in chak awm tawh hle ti lai vel hian topi i zu zuar te hian awm lo maw i hre mial em? Awm lo, hetlama hetlaiah tumah zu zuar an awm lo. A ni maw chulai chuanin i a nu pakhatin zu a lo zuar a chhe khawp mai a kum a lo vak mai a maw tiang te chu i lo zuar ve nge aw? A kei te chuan ka zuar lo, a mawi chaw lam ka nei. Enga? A mawi i nei maw? E ni chuan rawh aw kan lo lut thei ngem? Aw lo lut rawh. Rawh rawh ka lut ang. Rawh le lut. Zu te chu ka nei tak lutuk alawm a mawi hi. Tak tawk ka nei lawm. Rawh thianpa chu tlai a chuang. A ti zia dawn ve aw. Hei a bai na thei miah lo a ni aw. E kan pa lo ang ka pi. Kan ti ngei ngei dawn chu ni pawisa chu maw. Lungai suh. Ehe le sawma nang i ni maw ehe zui bai ka phal reng reng lo i pa pawh min pe thei lo reng reng. A kan va dawh dawn lo hei pawisa kha ang lo engtin nge pawi tak emaw ṭhian a hre chhuak tlat mai a kan va dawn leh hnem khawi khawi i zual lo dah rawh lo dah rawh kan pawisa kha em em ang che. Ka lo ang ka lo ang. Zual kan pa lo ang i tun tum chu maw min ring rawh i kan pa dawn lo pawisa ka ak ve tan lo tun tum te chu mahni ka chu ka zia lo khawp mai ka tih palh lutuk. Nia pawisa a nei reng pa lo ang. Umm kan pa dawn lo. A nei reng. Mahni ah pawh i ba a i chutah a kir min la dil leh zui a. A i maw kha ka chu i ka tih palh ka harh fim nui ka zak khawp mai i tun tum chu kan pa lo ang tun chuan min ring rawh a thi dawn aw. Ti pa rawh thiang au lutuk. Min pe tawh nge nge ang che, min pek loh, min pek tawh lo chuan police ka man tir tawh ang che. A teh reng mai Zual, a pe ngei ngei dawn chin tun tum chu. A va tak. A tak khawp mai a mawi ni thin pa i teuh aw. A man te chu an nei lawm tiraw. In teuh ilan mi lawm khaw nge tun tum rui leh vak ilan mi lawm tiraw. Di zawng kan tawng mawl lo ti kha tiraw. Ti dang aw, cheers. Cheers. Tak tha a mawi nge nge draw che pa. Tui hle mai. Tui khawp mai. Thian pa chu i ni tak em. Ni nang. Ava ava ti ti lo ve. Bawi su kan bum bum nuam lutuk ka bum leh mai ang kha lamah kha chuan maw bawi su in rawh. A bum dan ka hria ti dan ar tak dan chi khat chiah awm ngai eng kha bawi su bawi su maw. Kan buai nge aw. Buai lo e, buai chu a bum dan ka hre tuk. Khai in in zo tawh maw, khawi pawisa chu min pe ula. Pa. Ah khi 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 khi. Enge enge a. Ok e. Ok e. Enge a chu chu. En zual ok e nei lo. Ka hre no. A hra e khi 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 khi. Ehe a ni khi ni khi khi. In hmu lo mi chi khan a vah kha. A vah ka hmu lo reng reng. A deh i maw an zual. No khat ve ve chiah min pe la chu kan pe tak tak tawng che hei ka ak reng a ni aw. No khat ve ve chiah aw. Min pe ngei ngei rawh aw. Aw pe ngei ngei dawn e. No khat ve ve chiah kan in leng a chuan kan pe tawh dawn che nia. Min dawh leh thin pa. A ni zual i zu hi vat dal te a rui pawh rui thei tiang in lei tir tum te chu a a rui pawh rui thei te in ve chin te tiang i sum seng thawh chhuah hau tak a a dal lutuk in rawh in rawh kha thawh chhuah ha tawh tuna sum seng in tiang in lei tir tum chu a nih lo em mai a ni zual a hrim hrim in a a nih hi a dal a nih hi a dal lutuk a dal tiang chu pawisa pawh kan pe dawn lo che a dal em mai tiraw hrim a tiang dal lutuk in in tir tum chu maw ni lo reng khawi maw kan in leh chin A nih hi a dal e nih hi. Pawisa pawh kan pe dawn lo che tiang chuan maw a dal in lei tir tum umm. A dal lutuk tia i kan thu muang hrih dawn aw ti khan i pawisa chu pek ngai lo tiraw a dal a mai a zia lo khawp mai tiraw ka ka lang kawng hrih khan chutah chuan kan thu muang hrih aw nei aw. Mile a mawi ni sia kan in leh chin lawk. A dal bawk sia, a mawi ngei kha ni sia, ih ka loss leh duai dawn a nih hi. Nu chinghal a sawm khan zu ah khan tui pawlh dal a ka hmu reng alawm. A nih maw le chin te khan in sawi tur lam tunah chuan an kal daih tawh ang sia, a van pawi tak. Pawi lutuk a pawi lutuk, an kal daih tawh leh nghal.